ratio and proportion in kantunga masign ratio chu engeni ti kha en masaila ratio kan ti chu comparison of two numbers by division ti khani maya comparison of two numbers by division chu example mangin soifia tum don taila example a chuan siama le liana poisa nei bel khom chu cheng somriat ania an poisa in siam dan ratio chu 3:2 chu hei hi kan chhiar dan thin kha 3:2 tinani ta hei hi anina taka chuan 3:2 ni la hian 3 ni ani reng tina 3:2 ania siama poisa nei zat zong ro ti lo ni ta se ta hian hetia ang problem chi ya kan hriat masak ber tur chu let the common factor be x factor chu sem thei tu dinani me al samjong chuan factor of 6 zong don tela factor of 6 chu pakhadina sem theya pahnin sem theya pathumin sem theya kan du chuan 6x kan ti theya 1 ani line kan du chuan 2x kan ti theya ta hian x chu 1 ni don tinania ta hian x chu 3 ni don tinan ta hian kan du chuan 6 hi 3x ang pon kan siam theya chu ta hi chuan x chu 2 ni don tina 3 into 2 6 katiang zel khan let the common factor be x kan ti ta chu tiang ani chuan 3x plus 2x hian cheng somriat tlok don tinani ta ni chu x hi enge kan zong chhuak anga chu tini chuan x chu 5x equal to 80x ania x chu pawikhat panga pathuma chunga panga vairuk somthum anta chu tini chuan an poisa in sem dan siama 3 tro chu tini chuan siama chan tur chu 3x hi siama chan khani ta chuan lian an hnung zawgai lian chan ni ta siama chan chu 3x ani ta here x chu som parukania chu tini chuan 3 into 16 chu 48 hei hi siama chan chuan 2 into x chu som parukania som paruk chu 32 nia hei hi liana chan ani ta liana chan then kan hmu chu hi dikna diklo kan verify do chuan 8 le 2 kan bel chuan 10 ani anga hei la hi kan bel chuan 7 pakhat ka puinen 8 lo di che ni che ta chuti ni chuan siama le liana poisa nei bel khom cheng somriat 3:2 a kan then thang kha 3x plus 2x lo in ta se chuan 3x plus 2x chu somriat ani kan tia chuan x kan zong chhuaka 16 lo nia 3 into x kha siama chan ani ta a siama chan chu x 16 kan dalu ta liret le thum ni in an lo in sem reng tin kha lo ta ti chuan adot le proportion enge ti kha in ngal taila proportion kan ti chuan comparison of two equal ratios kan ti kha proportion chu ni le mea proportion a chuan proportion comparison of two equal ratios antinan a is to b is to c is to d kan ti ang chi kha chu tiang chu a by b equal to tinan kan mang kha c by d he meter ratio a is to b le c is to d hi ain tluk che ta khatiang kan compare na kha proportion chu ta chu ati fia turin example pakhat en le ta example a chuan US dollar khat le cheng somsari paruk hilo in tluk ta se
chu ti ni chuan hemi the ratio chu $1 each to rupees 76 ti na khalo ni ta ti chuan $1 each to rupees 76 ni chuan chu ti ni chuan $2 in ingzat nge tlukang ti kha lo chok chok don taila chu ti ni chuan hei $1 an ta tro hei $2 hei hi rupees ti na khalo ta chu ti ni chuan $2 in rupees ingzat nge tlukang x equal to 2 into 76 x equal to rupees 76 ti kha lo chok ta khati ang chi compare nan khan compare na ang chi kha proportion kan ti kha lo ni ta chuan $2 ina atluk tur chu 2 into 76 no 76 mun ni kha $2 chu ni mai ta khati ang chi kha proportion kan ti chu ni ta chuan a by b c by d kan nei ta which one is greater kan ti ang chi kha a le d multiply taila c le b le c cross multiply taila alian zok zok khoi mom don a in tluk lo pon helam alian zok nga ni lo pon helam alian zok nga khatia ang mang khan which one is greater kan ti ang chi kha cho thei bok ta chu ti ang chi example pakhat chu in le taila MPSC question a heng ho hi tuna kan ti turang ho hi chhuak na sa thin ni antinan 4 by 5 tentelong 4 is to 5 le 19 is to 25 a hian which one is greater kan ti ang chi problem kha lo thina chu kan du chuan 4 by 5 hi kan divide tak theya 19 by 25 po kan divide tak theya maro chu chuan huna he ta ni chumi chu pumpel tur chuan hei a b c d kan ti kha lo ta chu cross multiply taila 4 25 19 5 hei hi 100 alo nia 19 le 5 chu 95 lo ta helam pang hi lian tinan ta chu ti ni chuan 4 by 5 is greater than 19 by 25 ti na lo ta ni chu kan thia thiamang chumo hemi te hi khoi zok nge lian kan hriat sa lo wangin ta hian sign kan la da du hri lawa ti chuan kan multiply kan cross multiply hnuah helam hi lian ti kha kan hre chuak ta chu ti ni chuan helam hi lian chuan 4 by 5 kha lo lian zok tinan ta ni 4 by 5 lian zoka chu divide tak lawin tikhan olsam te in hunrei lo te chungin alian zok kha azon chu azung zung thei ta ni adot le chuan what has to be added to each term of 3:5 to make the ratio 5:6 the equation hi kan lo nei ta equation hi MPSC exam a lo chhok to boka chuan hetiang anga hian kan belh tur kha 3:5 khi 5:6 chhuak turin hemi te tram pahnia hian inge belila 5:6 ilo chhuak theng ti kha question in amin zo khani ta chutini chuan he tram pahnia hian to each term of 3:5 no he term pahnia hian kan belh tur kha x lo ta se kan ti mai don ta chu hemi kan chaw ma khan let the number to be added in each of the term dx ti khalo mai ta chuan kan belh ta kan cross multiply le chuan he kan cross multiply a 6 3 to 18 plus 6x equal to
25 25 plus 5x lawita 6x minus 5x equal to 25 minus 18 6 strength kan paya x alone 18 atanga 25 atanga 18 kan pay chuan 7 alawita chuan 7 he 7 kan hmu choi a dik tak tak en ti ha kan du chuan kan verify le vek thei ta ta hian 7 da taila 3 plus 7 chu 10 chuan 5 plus 7 chu 12 alone kan cancel chuan 2 5 2 6 nei chuan ratio kha 5:6 alo chhuak thei ta hetilaya question namin chaw cheka chutini chuan kan hmu chhuak 7 hi atram ve ve hian 7 hi belila 5:6 alo chhuak thei don tin khan le MPSC question hlui mi tho pakhat ratio between two numbers is 5:6 if 5 is subtracted from each number ratio becomes 4:5 then the numbers are rita multiple choice A B C D E rawng pe thin ta ani lo pon se ang han chaw turin rom thin ta ni ti chuan two number te ratio 5:6 in om ta ma kan se ang che khan let the common factor be x chu tiang ani chuan 5x le 6x bel te hian eng number e motluk tin ani ta ni ti chuan 5x le 6x atanga 5 each number atangin mo 5x le 6x atanga 5 kan pei ve hian 4:5 achuaka inge number te chu ti ta ni ti chuan two numbers te chu 5x le 6x alo in ta kha chu kan du chuan tiang kan sek mai thenga let the two numbers be 5x and 6x chuan x hi where x is the common factor ta sek mai tur where x is the common factor chuan chu tini chuan he mi te pahnih ve tang hian 5 kan pei chuan ratio chok tur kha 4:5 ani chu tini chuan kan cross multiply le thea 25x minus 25 is equal to 24x minus 24 pei hal mai taila x chuan 25 helama phea minus 20 ni chuan 5 chuan two numbers in zota chu mi te tur chu 5x le 6x alo nia x aya 5 kan hmu chhoka 5 into 5 le 6 into 5 tin alo ta answer tur chu 25 le 30 ni don tlan ta ni answer a khan 25:30 ti lo ma chu tik khai le to mai ta ni chuan MPSC question dang pakhat le kan en le do nga tuna chuan angle ratio kan jong do nga question hi zia chung hi array ve du nek awang hian huno yom du a ting toy te a clip da po hi a that jok na po karinga pakhata hian clip pakhata video pakhata hian question pahnih vel zel ti tumina thome question dot le chuan the angle of triangle are in the ratio 2:3:7 chuan min zo chu the measure of smallest angle min zo tani chuan triangle an ni hian kan thiat ma sak ber tur chu triangle an ni hian angle zong A B C angle A angle B plus angle C te hi 180 degree ni ti kha kan thiat tur ni chuan chu ti ni chuan ama kan tiang che khan let the solution let the common factor be x chu ti ni chuan
2x plus, therefore 2x plus 3x plus 7x. Heng ho zong zong kan belh khom hian triangle a degree pumpui mo triangle degree zong zong belh khom kha lo chok dona chu 180 degree tina lo nia hi kan belh chuan 12x equal to 180 degree tina lo ta x ni chuan away khat som pani ninga paruko chonga som panga 15 degree tina lo ta chu ni chuan smallest angle chu 2:3:7 2x 3x 7x ni chuan smallest angle chu hi ni ti chiang ta chu ni chuan therefore smallest angle equal to 2 into 15 ni chuan 30 degree chuan second largest angle min zot ani chuan 3x 3 into 15 45 degree chuan largest angle min zot ani chuan 7 into 15 pasarunga thunga pasaruka pasari som 105 tira longta chuan heng kan hu chhuak tuna hemi kan hu chhuak hi adik nge dik lo kan verify du chuan heng hoi kan chong chhuak vek ta kan bel khom kha 180 ni em entela 055 ni chuan 10 chuan 4 3 7 8 180 avai bel khom kha 180 lo ni cheta chu ni chuan smallest angle 30 degree kan mu chhuak kha kan mu chhuak dikani tina lo ni le MPSC question 3 mi thau pakhat. In a mixture of 120 liter, the ratio of milk and water is 2:1. What amount of water must be added to make the ratio 1:2? Tikhi lamita question a mixture a khan avaya liter omza chu za som ni ta chuan milk le water ratio chu 2:1 ania chuan tui engzat nge le belila ratio khi 1:2 lo ni dayang tikha question min zo khanita chutini chuan video ma sa te kan ento angin let the common factor be x tikha ni leta let the common factor be x hengate kan ti chan kan ti chuan video ma sa kha en maila chuan chutini chuan 2x plus x 1 into x to x ani maya 2 to 120 tina lo ni dona 3x to 120 nia x to 40 tina lo ni ta chutini chuan heta hin entela milk 2x hi milk ania water hi x anta chuan milk omza chu 2x ani vain 2 into 40 18 ta milk omza chu x ania x to 40 x to 14 ta chuan 2x hi ta chuan avaya milk le water omza chu 120 ta chu kan hmu chhuak x kan hmu chhuak khan dik tikha kan verify thei hrim ta ha kan so ni ta sera chuan what amount of water must be added to make the ratio 1:2 tu engzang bel taila ratio khi excuse me ratio khi 1:2 ni theng ti khan ta chu ami zo tawin kan tui bel za tur chu w ni se ti taila chu sap tong te zi ve ngai thina wangin let the extra amount of water to be added is w chutini chuan milk kha engzang e milk kha 80 kan threto tro 80 is to water kha engzang e 40 chuan tui kha kan label don tro amount of water must be added tuya hian tui vek kan label don ta chutini chuan ratio thar lo chhuak tur chu 1:2 ta kan label za tur chu extra amount of water added chu w kha lo ta chu kan cross multiply a 80 into 2 160 40 plus w 160 minus 40 120 w extra amount of water kan label tur chu 120 tina lang ta chu tin chu 1:2 chok che don ta hian option a b c d lom ta khoimawera 120 oma chu adik
nghe dik lo tu na kan proof le thei ta 80 tu yom kha 18 ta tro chuan atira ratio kha 80:40 tro chuan hi milk hi water kan bel zat tur kha enza kan hmu chu 120 kan tia chutini chuan adik rengem hi dik tur chuan kan hmu chu hi adik ani chuan 1:2 chhuak don 80:160 tro chu 18 voi ni tro 1:2 lo chhuak thei che ta ani chuan amount of water kan lei bel zat tur 120 liter ti kan hmu chu kha alo dik le ta tin ania chuan